Final Warning Ministry channel thlirtu zawng zawng te a hmasain kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk leh a che u. Vawiina kan chhiar tur thupui chu Hmangaihna thuchah tlang tak chu tih a ni. Laodikei khua Kohhran ho tirhkoh hnenah chuan ziak rawh. Amen a. Thu hre turin awm leh dik taka Pathian thil siam bula khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tih te ka hria, i vawh hek lo a, i lum hek loh hi thupuan bung thum chang 45. Laodikei Kohhran hnena thuchah demna nasa tak nei hi tunlai Pathian mite nen hmeh bel theih a ni. He thuchah petu hi Krista. Kan tlantu leh thian chu a nia, a rinawmin a dik a. Min chhandam duh vangin min fak der lo va, min hmangaih zawk a ni. Rinawmna leh hmangaihna in thu min hrilh a, a thuchah hi a khauh a, mahse, zahngaihna in a khat a ni. I thil tih te ka hria, min ti a, mihring thinlung hi bum hmang a ni tih Jeremia bung 70 chang khuaah kan hmuh avangin kan hnena thusawitu hian Kan aiin kan tana tha tur a hre vek a ni. Laodikei taka mahni inpum ching kan nih avangin he tuchah hi kan tan min pe a ni. Pathian chauhin kan awm dan a hriat avangin fakna hla phuahtu chuan, Aw Pathian ngun takin min en chhuak la, Ka thinlung hi hria ang che. Keimahah hian suahsualna kawng reng reng a awm nge awm lo en la. Chatuan kawngah chuan min hruai ang che, a ti a, Psalm number 139, chang 23 leh hnih li. He thuchah hian mimal a kawk a, thu hre turin awman mimal hnenah a sawi a, Kohhrana mimal tinin kan chhan Kan chhan letna leh nunpui a zirin a rah chhuah hmuhin a awm ang tih a ni. Awle helai thuchah, hmangaihna thuchah tlang tak te ah hian thil pawimawh deuh deuh mai kan hmu a, Amen a tih te, thuhretu rinawm tih leh dik taka tih te hi a ni. Hei hian Lal Isua Krista a rawn address a, Lal Isua Krista kha A rawn sawina a ni a, he thuchah petu hi Lal Isua Krista a nih avangin a nihna chu a lo sawi ta a ni. Engvang nge ni kan tih chuan Amen a a ni a, Pa in ti tura a tih zawng zawng chu zawhna pawh zawt loin Amen tiin a lo ti hmak hmak thin a ni. Tichuan, thu hre turin awm a a ni a, chu thu hre turin awm a a nihna chu tuma awm loh lai, mahni chauh pawh kan awm lai te, au ho pawh ni se, mimal pawh ni se, kan thil tih zawng zawng min hriatpuitu kan thu hretu rinawm ber a nihna a rawn puang chhuak bawk a ni. Chuvangin, Jeremia zia kan hmuh ang khan mihring thinlung chu Laodikei taka inbum hmang a ni a, mahni leh mahni kan inbum vel mai mai a ni tih Pathianin hriat avangin he Laodikei thuchah hi vawiin nia vawiina a kohhrante hnenah hian a lo pe ta a ni. Dik taka Pathian thil siam bulah a ti a, ani chu a dik a, a rinawm a, a hnai reng bawk a ni. Chuvangin he Lal Isua Krista in a nihna a rawn puan hian thlamuanna min pe lovang tih a hlauhawm a ni. Lal Isua Krista in a nihna a rawn puan chhan hi thlamuanna kan neih theih nan te, amah kan innghah ngam nan te a ni. A chhan chu a thu hi a dik dawn tlat avang leh a thu awih lo ang awm te chu engtin nge an tih dawn tih te nakinah kan chhiar chhunzawm leh zel dawn a. Chu chu a pawimawh em avangin Lal Isua Krista chuan amah chu kan rin theihna turin rintlak a nih zia, belh tlak a nih zia hetah hian urhsun takin a rawn inpuang chhuak a ni. Lal Isua Krista thuchah hi khauh viau mahse, Laodikei khua Kohhran tirhkoh hnenah chuan ziak rawh an ti tawp mai ni maw, i thil tih te ka hria, i vawh hek lova i lum hek loh hi a ti. Khauh viau angin lang mahse, Zahngaihna leh hmangaihna in a tuam tlat a ni Lal Isua Krista thu reng reng hi. A chhan chu min hmangaih avangin dawt min hrilh lo va, min hmangaih avangin chhandam kan nih a duh vangin thu ni lo pui puiin min lem kual lo va ni. A nihna angin a sawi tawp mai ni. Chu chu hetah hian kan hmu a pawimawh em em chu Psalm zia kan hmuh ang khan Lalpa ngun takin min en la. Keimah hian suahsualna kawng tin reng awm a awm chuan min hrilh rawh. Thupa ka chawi theih nan che tih hi kan au hla a ni ve tur a ni. Chu chu helai kan chhiar ang khan Kohhran mimal tin te hnenah he thu hi Lal Isua Krista hian a chah a. Chu chu mimal tin te tu emaw tan ni lovin tute chhungkaw bik tan emaw khawi mi pawl Kohhran hming tan emaw ni lovin mimal tin Isua Krista chu ka ring a ni, Lal leh Chhandamtuah ka pawm a ni titu zawng zawng mimal tin te hnenah a pe a. Chu chu. He thuchah lo pawmtu ina a chhan let dan leh a nunpui a zirin rah chhuah a lo lang dawn a ni a ti. Chuvang chuan pawma rah chhuah puitute hnenah chuan tam tak rah turin Pathianin mal a sawm dawn a. Chu chu kan thiante an rah lai, kan thiante an par mawi lai, Pathianin nasa taka a hman lai thlirtu nge nih kan duh a. Keimahni kaltlanga Pathianin a hna nasa taka a thawhna tur atana a hmanrua pakhat ni turin he min sawmna hi chhang letin eng pawh ni se Lalpa ka sualna te min ngaidam la, min hruai rawh, min siam thar rawh tiin rah chhuah nei turin Pathian hnenah kan khir ve dawn em? Mi rah en nge kan thlan dawn? Kan rah chhuah, Krista kan rah chhuah miten tlan turin tih chu keimahni thutlukna a ni dawn ni. Chuvangin, he thuchah ngaithlatute, midang rah chhuah thlirtu ni lovin, kan rah chhuah ngei mitena an lo ei theihna turin, kan rah chhuah ngei tanga miten Krista an hmuh theihna turin a thu kan chhiar leh kan infuihna Lalpan mal min sawmsak theuh rawh se. Amen.